Awle thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi May ni ruk kum 2024 thawhtanni a ni a, tunah hianin Pu Duhawma Ropuichhip Village Council-a President kan bia a, a hnen atang hianin nizan lam chhiatna vanduaina pawi tak mai an tawh chungchang te hriatchian deuh hlek kan beisei a ni e. Awle ka pu, a hmasain inkawmna hun tha min lo siamsak leh thei hi Ka lawm hle mai chibai le. Umm chibai kei pawh ka lawm e. Aw ale. Aw ka pu hei kan sawi tak ang khan nizanah vanduaina pawi tak inkhawtlangah thlengin nuna chan hial mai nei tih kan lo hria a, khawngaih takin vanduaina tawk ta kha a hming leh a kum khat ti lai vel kha tlem a chiang deuh hlekin min han hriat tir bakah khan vanduaina lo thlen dan te pawh kha min han hrilh zui mai them le khawngaihin. Aw aw nia i vanduaina tawk ta hi Puipuia kan tia lo awmpuia ania kum 21 mi ania a pa hi i Lalram Lalram nuama ania a pa hi Ratu lama a awm a ani pawh hi i 2019 ah ropui chhip ah hian i a rawn awm a operator in tichuan nimin ah khan ropui chhip atanga i Aizawl lampang side ropui chhip atanga KM riat ah sawn i road block a awm a chumi thian fai chuan chawhnu inkhawm ban khan heti laia kan PWD thawktute nen i an va kal a an va clear a chumi haw lam chu heti lai kan khaw chhung umm khaw tawn tirah hian i a rawn che sual ta a ni. Umm umm aw a che sualna kha JCB niin kan hria dik em? Aw aw JCB ni e. Aw. JCB ania i ruahsur nizan ruahsur tam lai tak dar riat leh a chanve bawr vel a thil thleng niin kan hria keini pawh hian. Ruahsur tam lai khan avang khan hei hriat kha har a, a thenawm a ral leh lama in awm te hian tukverh atang hian an hmu a. I a ding a an tia a ding a a eng reng a tichuan i a a tawrh thla ta a lum thla ta an tia hei a lum thla chiah lo deuh a angin kan hria hnu hma atang ringawt sa chuan tawrh thla a han inhem thla deuh saw a ang a a chhan chu kawr kamah khuan JCB hu i a din pangai ang deuh hian awn deuhin hei rawhungah hu rawhungah hian hei a ding a tang leh tho a tichuan ani hi JCB pawn lamah a ke bul velah hian a lo awm thung a amara chu a va hmu hmasa tu kan ni lo va ni a va hmu hmasa tu te pawh hian ih an thlen peih hi chuan biak tur awm tawh lo va a lo boral fel tawh a tichuan hei inkhawm bang kan nia keini pawh ruah sur I hnuaiah khan kan tlan phei ve nghal a tiang kan in la a, ropui chhip lamah tukin zingah hian nizan lamah police lampang chuan investigation te chuan rawn ti a thei angin heti laiah hian vawiin lamah postmortem a niang a, chumi zawh chuan i hei an khaw lam ratu lamah phut chhoh tur a ni. Hei a pa te leh a chhungte lam te pawh tukin zing lamah khan an rawn thleng thla tawh a, ratu lama vui tur a nih hmel e. Aw aw a nih chu a a pawi hle mai a khan nuna chahna hial mai te lo thleng a e chutih rual chuan vanduaina tawk taka kha chu a hmun deuhah khan mita chiang taka lo hmuh kha chuan awm lo deuh niin an lang a tawk awm lo a aw aw tah khan enge JCB te chu kan hriat danah lirthei che sual har tak mai hi lo ni ve a enge a sul hnu vel atanga inrin zawn dan deuhin enge che sualna thlen chhan awm deuh hi. Nia rin dan mai hi a nia tukin khawi hnu pawhin kan va en chiang leh a an in pel an in pel han ti ngawt ila a a tlakna zawn tak chhak lamah hian car hnu a awm a ani hi rawpuchhi lam hawiin Hello Aw hello ka pui tawng ka hre thei lo tlat mai a. Aapki call ko hold par rakha gaya hai kripya line par bane rahen Your call is on hold please stay on line or call back later. Tikhan ka hre leh thei chiah e. E e e ani chu a tawp daih a. Khati khati lai tak kha. Aw Rawpuichhip lam rawn pan a nia. Kawng thlang lam hi chu chan chu ni hrim hrim a, kawng zau a ni lo a ni felna lai i a chetsualna lai saw. A chetsualna zawn takah hian i car motor te hnu chu a awm a, a chhak chiah sawn a inzawn chiah a. Saw nen sawn inpelin i Sawti laiah sawn a tawlh liam tha ta a ni mai awm ang e kan tia chhan chu kan rin dan tho tho a nia ral lehlam a hmutu te hian i a ding an ti tlat mai a motor phei chuan hmu chuang lo a va lang thei tur pawh a ni lo va i a ding a a kal leh tur chiah i a che sual thla an tia khami motor te nena an han inpel kha lei lo nghet lo nena dinhmun han siam rem tum han che leh hi i a che sual tha ta a ni mai awm ang e kan ti a. A chhan chu hei JCB te chu an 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 tlan hian a bucket te pawh hi hnung lamah fel vek hian an tawm mai a, an dah mai a. Hei a bucket te kha an an lek kawh a, a piah ah hian thing a awm a. Rilru nei deuh hian heng lai te pawh hianin han inham tan chu a tum ve ni awm tak a nia. I a inham tan tumna kha a thing a kha a peh leh hriat thu lo hian a zar te pawh a hnuk thla a, a tawp thlengin a hnuk thla tel a. Chuvangin a let a lum a lum lem lo hian thing dang te pawh saw a tauh thla nawk nawk ni te pawhin a lang a, a hnu hma tang ngawt hi chuan khangah khan amah hi khawimaw laiah a lu hi a lu lam hi a sawh deuh niin a lang a, na tak hian a invua ih a ni awm mang e te kan tia rin dan nei mai ania marawh chu ih ama pang dangah te phei chuan hmuh hrehawm leh khatiang kha a awm lem lo a, ih a lu lam erawh hi chu a sawhna a ni tih chu hriat mai a, beng tawn tawn ah hian thi te pawh hi a chhuak a reng a engemaw chen kha chu maw. Tin, keini mimawl han han thlir dan maiah chuan ih a tak a nih leh nih loh kan hre lo. A ring ruh te pawh hi ih a tliak a tliak ni awm tak a ni. Umm umm e khai ka lainat hle mai kha insawi hmaah khanin a theih tawp chuan in ham din vel kha chu tum niin an lang a a mang ang dan aw. A mang ang dawn em mai ka lainat hle mai a. Aw tichuanin kha tikhan in va hmuh meuh chuan ka pawh chhawn lovin a lo boral fel der mai an ni a. I kawng atang khanin i fit engzat vel bawr nge a lum nia in han rin hrim hrim? Fit fit za chuang zet chu ni ka ring. Aw. Fit za leh sawm. Za 20 te pawh tling mai thei e. Umm umm. Eh, khami kha i lirthei ah khan lirthei khan a lum tlangpui deuh thak ang chu ni mai a tawrh amah in hmuh dan tangin. A lai hian a insawh tha viau ni ka rinna chu JCB kawngkhar te chu nia a inkha a inkhar an tia maw chu then hi chu a ke a. Amah tak hi a pawnah i a awm a, a JCB hian engmah hian a delh a chhil lem lo a. Ih a amah hi chu pawn lamah sawh chhuak ih a nih hmel. A rin dan mai mai vek kha ania ih a pawh a chhungah chuan a lo awm chuang lo amah hi maw. Mara chu a insawh thlak danah hian ih awm reng hlei theih pawh kha a ni dawn lo hrim hrim a, a han hnu hma tang pawh hian. A nei chu nia kha a boral chhan awm ang te kha chu insawi tawh a, chiang zawk khan inzawh kher kha ngai lo a ngai ta ila. Tichuanin a lirthei lampang kha a chhe hneh em? A chhe viau, a lan dan mai chuan chhe viau ang pawn a lang lo. Amaherawh chu lo dal tu a hi tuna han eng lo a tu hi a tlem a lo hmun rem deuh tawh a ni mahse i rawhung mai hi ania la che leh thei ni vang hian han belh chian vak hi a la ngam awm lo a tunah rih hi chuan. A lan dan a mai chuan engine lam te chu a sawk vak loh hmel mang e te chu kan ti a maw? Aw. I khati laia che sualna kha in a hnai vai vak lo tihna a ni maw? A thu hrimin. A hnai vai vak lo. I a bul hi forest quarter ah a nia. A che sualna bul tak hi a ruak a. A ral lehlam kawrte a nia, kawrte ral ah sawn awm an awm a. I chu mite chuan tukverh atangin ruah sur hnuaiah i ral lehlamah a ding i a eng kha an hmu ni mai a, i kawrte ral chu a nia. Tin ruah sur tam ai tak kha a ni bawk a maw? Thawm han hriat i a harsa mahse an rik rum rum takah khan an rawn i helamah an rawn hrilh a, a JCB neitute tikhan an tlan phei tlang nghal kha a ni ta mai a, a inkar chu a rei viau lo. Aw aw. Enge ama ruang puipuia ruang khan in lak chhuah ang chi te kha a hau tak em a harsa em? Hau tak lo ve harsa lo. A chhan chu engmah lo lo del leh lo chhiltu a awm lem lo va, a pawn lama khatia lo tla chhuak kha a nih avang khan engmah harsatna a awm lem lo. Aw a ni. Chutichuan khawngaih takin he JCB hi anmahni ta nge midang ta khalh nge sawi chian deuh thei em? Aw hei Pu Pu Lalropuia JCB hi a nia. Tun hma chuan ani hei JCB neitu chu hre mai thei a kan VCP thin kha ania. Hei ka JCB hi sang sang 14 atang khan an hnenah hian tihian a rawn awm thla a, anni pawh hianin nia Fapa pa ang mai hian an en a tihian in in inkawp rem tak hianin chhungkua hi an khawsa a, tin a pa hi ratu lamah a awm a, changin a pa pawh hi ih a rawn tla thla a rawn zin thla ve zeuh zeuh bawk a, chutiang ang chuan. Um um a ni chu. Aw tichuanin kha ruang in lak dan te tin a kal zui dan tur te pawh kha in sawi thuak tawh na chungin eng angin nge khawtlang khanin ah puipuia ruang kha in han en In han bawi sawm zek khatah khan in lumen nge engtin nge a kal zel dan tur te pawh khan min han hrilh leh ta che. Umm nia helaiah kan lumen a ih puipui te i tlangval ah a la naupang a ih rawl fel deuh mai ania thian leh rual te hi a ngah a ah nizanah heti laiah ropui chhipah kan lumen a. Tichuan tunah hian police lam ih nizan lama an haw thla leh Sairang police an rawn thleng chho a, heti laiah postmortem a niang a, postmortem zawh veleh an khua hi a hla nek a, hei Ratu a phut chho tur a nia, Ratu lamah ih vui liam turin heta tang chuan kan thlah liam dawn ih a nih hmel e. Umm umm a nih chu a, awle hei a pawi khawp mai a nizanah khanin min rawn hrilh hlawm a inveng lam mite pawh khan amaherawh chu nizan lam a khawpui ri chek tla nen engmah kha kan rawn ti hlei thei lo tukin zing lamah inbiak kan dil che hei hun tha deuh min han siam chang a chutih rualin kha theihtawp chua tampuina hna te ruang hlawm hna te in thawk erawh Aaa Mizo kan eng lawmna thu kan sawi a, tichuanin ih ka pu hetianga vanduaina khaw chhungah in tawh chungchang kan inkawm kan sawi dun piah lam thil te pawh kha eng emaw ngaihpawimawh deuh te kha la awm em han sawi duh te kha i nei em? Aaa awm lem lo ve hemi thihna chungchang hrim hrim ai chuanin nia hei kan nimina I an chhiat tawh chhan ti ta ila, sawmi kawng an va clear tur a pawi a hmun an va kal a, i lehlamah chuan Pathian ni te ania i a rawn pun tu te ber hi an lo chhuak daih tawh a, a kawnga pawh kha i chuti taka han hnawh leh i lei tla nasa pawh a ni vak lo in a lang a, a lehlamah chuan department ang te an rawn tih si kha chuan chawlhni te ni mahse A tunlai a social media te a chak tawh si eng emaw hlauhthawnna te pawh kha a department lam tan pawh khan a awm ve a ni maithei a. He loh theih lo ah lo hi chuan nia Pathian ni te hi chuan a han inpun lo ta chu ni se chu tiang kan thleng lo mai tur chu ania mahse a thil hi a lo thlen tawh chuanin a thleng kha a ni mai a. Hetiang chungchangah hian a mipui lam pawh hianin a department lam va side vang pawh ni lovin a chawlhni te hi chuanin a road block kal thei lo tawp te a nih lem lo hi chuanin ti lo kan pun lo ta se chuanin hei kan thleng lo ang mawle te chu kan ti mai mai a amah chu kan thu awm lem lo a. Chu te chu a ni deuh mai a. Ni e tiraw, ni tiang vanduaina an thlen tak ah chuan Zeldin thu ang te pawh kha awm lo thei bik lo va, ka hrethiam khawp mai cheu khawla khawtlang nu leh pa in nihna zawn ah hetiang vanduaina tawk ah chuan a tuartu leh a buai buai hi in ni lo thei thin si lo a, engpawh ni pawh ni sela Puipuian a kalsan tak te Lalpan awmpui se tiin duhsakna kan hlan a, tichuan Village Council President inkawmna hun tha min pe a, Ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. Awle aw, ka lawm e. Aw awle.